Lei Hremhmun Bung thumna ziak tu hriat puya pachuau engang point ka taksa hi min hne chhuma la engtik lai main ita ka ningai lowang nangai hian ka thil ti tur le ka chung te han poimo de izok ka tia chuta je chuna thinarim ta ka kor chu apot thlera ka kor hnuai po chu a phi chat thot mai ka ke kor chu phi tluan thlavekin ka tai ni lo chuan tu ta mai ni lowang heta hian kan panin kan to ve ve nga ni mai lo matita chuti lai chuan I mu em ti thom chu ron ria ruati ka po chu angoi ta mak mai rang takin ka ka chu aron hup ngal boka mulo khulai thingkung buk noya khona nin ka hria tin chu pa chu ron kal tha pakha jok po chu kong atang ron chuk be ngal boka adang lei mai la aron ti thasur sur mai chuta le an phone flashlight chu ron chun fu ta chat mai le khayo ti tu chu leilona min puitu o ngei khania ama hriat puya ngei mai kha kan ti pal tin chole mai chun han tuma ka thanei zong zong som khomin ka hupna chu ka phi thut maya ka thei to parengin min puiru ka tia ka on hrechi chu anon hoile rang khop mai ruat dika chuan ka chu aron hup le ngala hriat puya chuan din pui puya ngai nin ka hriat tia khata kalom zia mai kha hriat puya chu ka boina to keima maya ka chin fel thelo tura arin lana katan chuan edi wanal hriat puya hi wanang ela ni ringut mai ruat dika chuan khongai min kalsan wat ula kalom khopang lo tia ma se hriat puya chuan I mei chia khan kan puina ngen tlat mai alo ti ve khau mai ka wa han lom take hei tal khat point ata le lo hi ruat dika chuan alo ti ve le din puya chuan akai hupna kha thla rang ro athu soi zirin kan kal lowang ati ta mak mai le ruat dikala chu zam tu mai bik lo chuan kau terwal ve ve ma ni ula hei hi kabial nu nia ka du ka ti thei alo ti ram ve mak mai bok hriat puya chuan adu thana te lo chuan I thei lo aron tia din puya chuan nawa ka do theina hi pan via wania akai hupna kha thlarang ro ati le sapa thupe o takani min phelve le a chuan hepa hian damdoi engemaw mangin min hrai ani kati chuan oyom lo lutuk I du reng kha aron tinga la awa han zak thei lo takem hriat puya chuan a kor le ke kor te kha ama du thu ngeya a phel awan ang si lo ve aron tilea ruakin kaum ti ka hre chuaka ka zak tak zetoni ma se ka kor hatur tak nial point chakna chu kanei mang der to lowa khongain kanina ka hodu kati than triaka za po ka don thei to lowani din puya chuan nawa lom sonro ka kut tumi ma chon du lo chuan ti le miron pan pheru ala ka bial nu nia ka ta chawani ruat dika chuan alo ti vin tur mai tuna chuan ni to lo tin din puya chuan a beng thal ngal throi maya hriat puya chuan kan pui hual kha ni hi engwang lo nei ngam ngei nia in chung ka izona thleng son atuari du lo chuan in thiar filim rang ro aron tivin thot mai bok she mel zet le min huat melem ema min mel chung chuan ruat dika chu akal son ta ni ka thuam no chu a chiat ve ka wang chuan an jacket chu min hak tir sok soka din puya chuan gentleman a ke kor kha lo hak tir te hatia hriat puya chuan min hak tir sok sokin min choi kang luk mai kanin lam chu min pan puya ruat dika lo wa phei ma sa chuan ka chung te le kan thenom te ho bula thil ni lo wa soi chu ni in kan tual kan thleng chi chuan kapa o hian khata khan ding hal ro atia hriat puya le din puya po chu an ding hal chot mai engwanga ka phanu kha khoingam ngei ni tin kapa chu aron mengsen ru maya amak ka ti khop mai veng chung pa ho po anon chuak trak maya sil hai takin hriat puya te thian tun po chu an ding renga min la pu reng bok kanuo chuan ka phanu kha da tharang ro ati tuara kapa chu ron tlan phein miron la ngala ruatika chuan hriat puya chu aron nek sok mai kau te rual ma ni la itenom tlatin hriat puya chu anui sak mai no pang ngale chimom takani ti le nek chu harwal ve ngala ruat dika tlutop chu ka mu trok to kapa chuan min lo pui tak dai wang choning ma ka mu sui to lowani an thomarin dana chuan veng chung pa ho chuan hriat puya le din puya chu an khoiron ti ka hre thiam maya
sangi ron lutin oi mami apoye mai tia kanu point mamte kabahan laina takche min tia kabianga chulin ami tuite chu atla zoi mai ka thei top chon tong chua katuma ma se a har salutuk kanu chuan sangi chu tuila turina tia tuika in nuwa chuan ka thei to karingin ruat dika thil ti vekani ani pahni son thiam lo na nei lo ka tia mo anon ti rual thot mai ruat dika vekani wathel ro ka tilea ka zoilu tuk to chu muthil wang ka chak to tak zetani kanu chu tlan chuak ngala aw roi chu ka hreria ka khomu chu athim tamak mai ni phul mun zol zau taka hian ka lo thua chu phul mun chira chuan pangpar chi sang hi khatwek mai alai taka chuan hriat pu chu sudwar haina lo ding reng mai min ron ena aeng phut ni mai hian ka hria kalamaron pana kabularon thlen chon chiang takin min ena iwahan mel thata kem tin min nui se mai kabiang tontona chuan huanin ka chala chona fo vong mai min thla nuwa chon kamenga hriat puya chu min nung chon zonga kalin din puya haron chuaka anin tok che chu hriat puya chuan ikuta ka dania tin din puya dara chona beng thak mai din puya chu bungatin kalampan chona ron phei ve ta kabula ron thlen chuan ka khabe adom kangin chiang zet mai hian min ena anui saka ka hmuya chumin fop ta vong mai ka har lol maya ka hoi kuala damdo ina ka lo om reng mai kanu le sangi halo om ve boka ka har te hriat ve le sangi chuan mami oi ka ba han lom tak tin miron ko ngal chung maya ka hre thiam lo enga tinge heta hian ka oma ka ti chuak hlol mai kanu chuan engmai hre to lo mi aron ti chuan ni jana thil thleng kha ka mi thla aron lang uara ka bianga chuan torna mi tui chu aron luang nge mai hriat reng tlak ni lo thei ngil thei chuang si lo tin ka phun sep maya doctor le nurse teron lutin tuna choni thatoe min tia police lampor lutin thil sen dan chu soi turin min tia engkim chu zep nei holovin ka soi ta vek maya sangi chuan numa engtin nge kan tiang hriat puete chu an thinarim ngotanga tia ke chuan enga tinge hriat puya chu engtin nge in ti kalo tia makmin ti mel takin sangi chuan min ena ni jana khan thu chiang khai soi thei silawa hriat puile din puile ro dikate kha an lokapa iron harle huna engkimi soyanga athiam ber chu an chhole mai tur thuan soya sangi chuan chu tiang chu min hrila kanin thiam lo tak zet khatiang taka puika ngai lai min pui tu te kha puyan ngai huna antan ka ding ve thei ta silawa police te chuan thu dik ka soilo min zot lea thu dik nge ani thu ka soi nuwa chuan station laman pana hriat puile din puite chuan min hovia winania karin ni kazia deuh to tho boka tin ho karota doctor te point I ho the miron ti wang chuan in lampan chuan kan ho ta wang mai ni in kan thlen chuna lo re thap maya biakin lamai ro christmas don ani awangin thom chu a tha hle mai thung kain ti fai soka kain thak zo chon cho kan eita kanai kham nuwa chuan kan thu khoma chuti lai chuan kha inom mo ti thom kan hre thut mai kanu chuan ome ron lut ro alo ti war maya an mel ka muchi chu ka phuzok mai ka jak ngale em mai bok hriat puile din puite khan lo nia kanu po chu a phok ve kher mai hriat puya jok chuan kha ilo thato mo nui sang hian ran tia an thu zui ta ngala lai deuh mai hian o thae kalo ti ve thei tro kani kanu chuan in pahnia chunga hian kan thiam lo tak zet ani min ngai dam mol teu alo ti ngal thuaya tin puya chuan nia thil hre chiang lo ti ngal ngut hi a fu lo sin alo ti bol muk maya ava han nuam lo du tak hriat puya jok chuan engma thu pha chona tur om lo ve hriat chole phim khur luat wang ani jok kha alo ti khau maya kalom tak ani he pa zet hi chu aril ru po thang din puya chuan engtin chi amo ro dika chuanin in bula thoron thlen haron tia din puya po hi miril ru chia chu ani bik lawanga ma se hriat puya nge ma zai damani chu karing chi alawani kanu chuan man mo zet na ron tlan nu ta numa mami kha adu lo chung u hriat puya le udin puyan sualan tumaron ti thor maya afiam thuamo tin kan lo nui hak nge kati tak kalom dora kan kal duna anni panni khan ron lang thut maya
không in kal don mi ron tia dora tin ka changa i thian nu hi zanin chu kan lo len pui ve nge han tia an fiam thu mai mai mo ka tia ma se ma mi chu an kai tam aya an la fiam thu zele mo ka ti tho mai ma se udin pu zo khan apulopa ma mi chu a tre ta that maya va pui ka tum chuan u hriat puyan mi lo beng thal tok maya no pang ho ngal ro min tia karon tlan ho ngal ani tin ron soi ta ni hriat puya chu anui chuak khok maya a soi omang phian mai ma se pel chen do lo aron ti chuaka din puya ve thong chuan ka kut tumala ba aron ti ve thong he pa mai mai hi chu abahan no pang chia takem u hriat puya ro hi chu adam dup maya a mel ka moringot po hian kadam song song thein kain riani ani numa engtiang malak ngei tum tin u hriat puya chuna ron zota kanu chuan ka hrebik lo le mami thu thu hi ni mai te se ron dia minen ta thap mai kapa ten khom bang po an ron lut chi boka din puya le hriat puya mu chuan ameng phok deu ma se midang kan chin hriat tumin an ron lut sap sapa thil thlen dan chu min zota ka soi le ta avai ro chuan ka soi lo thunga ruadika khan min suala tum lai takin udin puya le hriat puya ten miran mu ti le dam toy engemaw manga min hrai thu chu ka hrila ni moya an trin dan nuwa chuan din puya chuan ni jana kha chuan a khut zafal tak tak khan miran khoi bor bor khania ma se tuna lem noi chung min chi bai le ang lop lopa hati chuan hriat puya chuan ni e tiro tin an nui chuak khok khok mai ngai da min dil tum po anom mi alo din puya chuan atilia u hriat puya chuan an chi bai to che kha ngai da man tin na che ni kha atile wata hemi ta thian tun hi anin kom tok wiwin ania karin ni kain thiam lo ema wang chuan ni jana min puya wangin kutin tuara chuba ka lokapa zan khatin ria pha boka ka thiam lo bani e kain thiam lovin ka jak tak zetani in laka hian ba ka nga hle ni katia an mani jok jok chuan nuam lo chu an tile ang loya udin puya chuan a ingai dam na phut pon kan soi chuang lo bania ati ban char maya keipon I phut karina wanga soi chuak ani hleinem ngai dam ka ngai wanga ni e katia alu chu alo bu ve ngat mai u hriat puya chuan eng tiang malak ngai tum keini chu eng thuthluk na po siam na idam kan tanga ni ron tia kanu le pa chu kaina I thu thu ani e anon ti ta ka chuan kain ngai tua wanga wanga ka thil ngai tua wang chuan kanui ri hak mai minowen thap maya u hriat pui poisa choi tir ka duwa chu tiang chu theyang em ka ti chuan mo anu ti rual thut mai makmin ti mel za chamin en hu mai hlom sangi chuan kumating towa zela po tan tir theni ron tia ke chuan poisa ka mamo zo kumrei lo te zel tan tira chuan ka tur ta ro ro boka Singapore ka kalma hostel ko mantur min tum sakro se ka titani kanu le pa le sang de chu anan nui chuak khok khok maya Singapore kalitum mo din pu chuna ron tia o chumi tur chuna lom kan khuwa tanga karan kalwang wang ni ma se hei kum khadon lai mai chu kain tuak to ni hriat pu chuan hostel omna man te pek nga la ngai hleinem ti khan wa om lu topla I kal thei huna I hlo tangin I in man le I hostel fian kat mai dona lo maron ti kau maya ka fin hi awa han tlai thin takem an ka zon hu a phei chuan khol char char ani to mai tia ani tak tak mo kalau ti hu mai ni e tunge feedback choi ngai te reng renga ron tilia chu choi chu ngai renga ma se pek nga la ngai lo ani maya ka ti ve zai maya kanu chu soi kai ka du lo wang ani nia kan lo hre lo ani chu ma se poisa chu mami na soyang chuan choi ti rela mami hostel file ama mo turang chu a choi tir theyang kanu chuna tia ani pani po chuan a theyang ang ma lo lak tur thumin hrilin min train san ta ni kan kholama ka chung te ro ni jan nama khan ka thil ton chu an lo la hril lem lo boka hril lo ka du ta zo ka ni kanau khan min ngai tu le don sia hril lo chu tha jok tlat mai huna kala ruat dikate pon zel bang zo ta chuan poisa choi po an lo du zo ka poisa fai tam tham tak min pe a ngai dam chu miron ti luam mai bok ka be se ai tam dai min pe le nga la ma se kain thiam lo du bik lem lo dik tak chuan miron chan man lo se chuan ka thiang nim na mai ba ka kanun zong kha a chevek dona kanun ti chheda tu maya
karinai main katumram kapan thei donani Christmas azawa kumthar thlenna ni thumba kom to lova hriat poi le din poi te po anon leng zantina chunna ma po sangte nen kan palin kan leng ho zak zak mai ka hostel lu ma chu hlim dewa minom ti ran tum ve ani hriat poi ro midang zong zong ana danglam ka ti lo thei lova minen ringut te hian na sa takin ka jam thina ma se thian kan nia ka in thunu na ngai ti ka hria tin ngai zong ne le chu ka tum to lo hrim hrim bok rodika po are ta mak maya kanin mu chang point minen thangam ngai lova poi ka ti hran lova han tuar ve hlak se ka du bok kan du ema wang le kan chak na wang mi hring duam taka kano chuak thin hi poi ka tia tu emonun a chevek thei ti hrengreng chunga kan du wang le kan chak wang ringuta an torna haidar lui thal fu lo zia azir chuak ve mang chumo hunakala kumthar po kan chuang kai ta keima to ka hlimber ni ni nge yang ka thian te hola veng chu chu soilo mizorama po aza pui omlo rual than ni boka khoi muna po kalila mi en kan ni thin kha mi mit phuk na ber kanita heng zong zong hi ka thian te wang niu liawania kei thingtlang ni la satlia ve mai nei thina po engma chuan tur nei lo hi ka thian te zara ka hoi chuwa ve ngam pha thina roi thlaya chuan foglen lama kan leng howa hriat puya chuan min phura chu ta wang chuan nuam lo ka ti ru hle mai sangi chukaina alo nui war war mai ka chu nom pha deu chita lui lama let lein kan howa hriat pui te na kan peng zoya tu ma lo lova azau nuamin aro pui tak zetani hriat pui le din pui chuan biar anina min pek ven tum chuan ka du ve lova sangi ro chuan ken khata in zo thak mai ke ro chu kok min lei sak thung reitok phangkanom nuwa chuan kanin lama kan pheya dar som thleng vel kan kom ho nuwa chuan an ho dar ta hlomani kei po kamut chu atui CICI khop mai atuka chuan kom hadam le phota sangi chu aron peng zuka ani po college chu akal to dona wangin aduna munte min soipuya an result la chuak chelo ma se a konfi khop mai PUC a chuna lu in be sei dewani mele atuka chuan ka hostel omna kamamo tur vel lein kan bazara nileng maya kan kalkual chuan chaupo ana ve du khop maya in ka thleng che chu kanu le pa chu muk emin aloin koma sangin enin mu chuan mami inawa thawak lawani chu kanu chuna ron tia ka ham hai lutuk chu ka ding khong reng rengot mai sangi chuan ka thil level te chu karuma min dalu sak sok sok maya ka je deuh nuwa chuan kanu in thilom jemin rilta ni chan jan lai vela khana ru wak waka an vaina alo tunna samaya an boi char chara chumi nuwa a thavele mai donamo anti lain aron kaile wakani oma thinam khopeng te leveng chunga dam doi thiam deute han kowa health worker chuan mun puilam pan pui turin thurona lo peya sum khol san lo nei silawa poisa puk tur te han jong kuan leya naktu ka hian aron chuk pui photan tumani chu hatia kanau kai nga ve na ber chutianga omngot mai chu ka hrethiam lo hle maya ka chung te chu ka kol ngala hetiang hi thleng lo selang chu naktu lama hostel lu tum to kania ma se kanau nei chun ka thi sen zom pui chutianga omlaya hostel lama lo lu dai chu thil ti chi po wani su baka kelo boy pui tu tur nei don der silawa kalori lo phut chu angai don ani mele zana po chuan kamu hil manglowa kanau chuan a cheber thlengta se engtinga omzel tur nge engtinga ti tur nge niang kamangang lutuk chu katong trai chen maya diktak chuan ka thil ton zo zai te hi atok lutuk to ka ti ani ma se engatine pathian hian keimi chaklo ber mai hi har sana chitin reng min tlak buak ti reng mai le lalpa atok zo zai toi ti ve lo mo ka ti hial reng ani atu kholo wara kangui ngia ya engti kange mi te odreng renga kanom hi ato viang le enghuna nge le rem kan ra viang mal somna te hi ahlom hlomin ron kal sela kan mo ve ne keini ai hausa ten an mo le an doem em poni lo tam takan ne ya keini ve chuan kan tu ang nei tur point rim takin thok ve maila kan nei thei lo hi tam zo kania kan mo chete kan nei ve thei tro ka lom lovin lung oi lo te maila engma ti thei kan nei der si lo mal somna aya har satna ron thleng zung zung maya kan mo lo thil te hi engwang kan chunga thleng rang bik nge niang le mi point har satna chu an tok theuna
kan har sana ma chon tur po hian in bua sai phot angai zel sia mi te chuan an har sana to te hi an ma chon mai theya keinero ma chon tura in siam rem phot angai zela khobera dun mundiam berte ai po hian kan hniam ni hian ka hre thina ni e kan hniam jok chiang ani mi ten din hun hniam bera an hriat le soi thina tal hian kanin hlan kai ve ngai ni tuk chuan kanei fena kapa te chu ka han bia kanau chu an ron chua pui to ti min hrila nileng chon kalo nga ka khothim dona an ron thlen puya an ron thlen lai tak hian a kai le nga la dam to in lam kan pan pui nga la boi vet vet tak kan ni ka to sual to wanga zana domna ka don chu ka poisa nei ve chuna ni wangin ka keng ve a ka pa po hai ma wangin lo zuk mu turin ka ti ta kha niya aizola hian chung te dang kan nei si lawa kanu te bula a thlen mai lo chun thlen na tur dang om si lo anu pui hlui ama uire san tu te nge in lama ariak tur chu ka khongai ve khop mai tloma zonga tlom thak bera ai ngai hialin karingani kapa chu kalaina ta mi patan chuna ba ka tlom na chu om le don chuang em ni ka ti hial renga kanau chu dam doyan chiu nuwa chuna mu hil ve theita zanlama chuan kanu le pasal poron kalin tong trana te han mangluam maya chang ve takang mo kanu chuan cheng sanga lai min pek bela amak ka ti angring ma se kanu chuan I hlom min pek thin kha ka khol sak ve char chelom hosteli om nuwa ma moila nei chau don sia hati chuan poisa min lak then saklaya kadem te reng nen kalom tak takani zana chuan kan mu thei phian maya zinga lo ni chuan kanau po aran har ve theita deu adam doi man chu ato thei ang reng sia a boi thak tak takani thil pakhat an khai thin phei kha chu voi nga khai ania bur khat po cheng sanga man lai ania eile in nen boi thak takani kan bula omtela chuan kan tuan nei thein ei tur tha tak tak anin chop ner nu reng maya engma chop lo la kha za thak ve bok sia damdoi nom na insen so ringut po hi damdoi man ai tam ma insen lo ngai nei hi katirum rum mai ani deuh tak tak bok dor te an hong don moti mai tur khop hian then khat phei chuan an bula an chop ne mani sunday lo ni chuan hriat pui ta thian dun le sangi ten miron kan vea kalom tak tak ani kanau lano pang ve tak la hi karinai na pui thlinga e tureng po e chak vem tila chak lo ve ati vek theya a chak reng te ro ka haimol silo kan piami in la khui the elai chuan o mel deuh hin lo en deuh deuh maya chupa chuan pek ve tum chuan za mel deuh hin a du lo thua soya kan nuk chu ati ul don don mai ma se hriat pui le tin pui chuan ei tur tam tham tak an ron keng hlo maya sangi pon thei chi sang sang ron keng nual bok sangi chuan heng zong zong hi hriat pui le ve kan hi halati zui din pui chuan cheng sing khat line min kana lak chu zak viau maila kala lo phal lo wani baka ni tan chon nei har don chuang lo pati in kain thiam chop ta vel mai maya sangi chuan sanga lai min pe boka ato bera hriat pui chuan sing hnui min pek le tuma chu em chu khatong thei to lova ei tur mana ringut po hian cheng sanga lai ron sen karing kala du lo chu nuam lo ti melin a thin rim don dona sangi chuan lak sak mai mai te ati chuan in thiam lo deuh chun kalak sak le ta ni an ho hnuwa chuan kan khumom na tanga khum thum na om te chu engma nei bik lo keimani ang thoan ni ti hria in kanei tur don te chu ka pe vea poisa fa in sang khat ka petel bok hemi te hin upan nia an pa jok chu dam lo nin an nu chona om puya an fapa kumlimi vela om ve boka an fapa la no pang a ti taka thil le angen ring maya mi thi leila angen ring bok si then khat chuan ngei mel te win anen shrek shreka sheman ti mel chu mu a hreom hle zo kani an fapa chu dora mama dam doi tur lei pain ka hruaya adu du chu ka thian te zara ka lei sak ve theya a hlim mel mu chu anuam veng veng mai wata kan lo chu midang ho chu makti mel deuh hi melo ena ma se chu tiang ka ti tak chin ai ro kanwata mi te chu kanei tur nei ang te kanin peta hloma kan har sanane dam do in kanam chan te hin ser tonin ahma laka chuanin po to tak kan ni no pang nu chun he tiang hin min hrila an pa chu mistri niya mi pano pang che chu fan la neya an pa hian zu in ve thina wangin an du angpon poisan khol thailo thua soya azuina wang chona pumran puarin siak hi langai ta ni
aril phir po anlo pai sak to ni ome anpa chuan a in to lo tur thua soya atum ve tak tak mel khop mai anu chuan ngei hi itum mun to sia thei tak takang chemo alo ti fiama anpa chuan theiang alo ti nget ve char mai aril ru tur omang chu ka hre thiam ve deuh fapa nei towa pa ber na thok theilawa om chuan an ma hun chu aeng lo ve khopang le baka afa pathil ngen lein turan nei si lo anu in zak tak le in thlashung tak chunga atra rin hlau sia a thlem te kha apa chau po ni lo ke ngei po min hne ema chu aril ru ni ve chi karing bok re theina hi chu ka hongot mai mi hausa te chuan an hre thiam phak lo mai theya ma se ke ni ang tan chuan dam doi voi khat eilik po a era thamania kan din mun a in thlau lu tu ka wang hin alom siam tu hi kan dim le thin ni kong le lama chuan mi hausa chau hi dam lo se a fer an ti big don si lowa enga tinge pathian hian kan vai mai hian rual khai taka minom tir mai lo le ka ti fo mai huna kala February tha kan chuan kai meu chuan kan chuak ve tange nge boya po kanunin anin mule chu alom hlea mithil phalte min kan na zara kapa te homan le no pang ho thil hon na turte kan la nei ve theya ma se ka hostel o manero ka hlo nei huna ka tangai don ta ni chhun zom tur